thlir tu te chivele vekule hein mi hriat thiam na kamamole tlat mai kan film ron recap tum pramukha cholkar khat zet mai bel chingin video te ka edita copyright claim om mi alovin ka siam vek towa ti turpo tlem te chia om toni ma se chang tu nu nei adu lo wang khan achang tu pa kha tuailema achanga a thin pa nen in ngai zo anga hanlan angai tatlat maya mi pat na lam thila lang box si nen khatiang thil thiang zau lu tukha katilang ngam thlot lova tun lai khovel mila in herrem zel chi a thalu tuk ma se an pui kop lam ti lanero kamihring mihrin nain min phal sak lo chu thusan sualvel le maila pathin poi soi ka lawa khongai taka kati chu lo wanga min hre thiam turin ka channel lo tlo thin tu te ka ngen chewa ka na tho zong kha chu lo vek maila ha poi ka ti talo mai ani zeblowa chuan ka hun kha chu ka ui khop mai ma se kan nam malam hun zel tur te ka thlira naupang te poin ka channel te min lo en sak ve thin box sia an pui kop lam chi ti lan kha chu ka ngam talo ani e chu wangin film dang kumin chuak movie karon thurbing le blog dona arem chang na sabera thai serial thiang zau lampang on lo chi ron ti chuale katum thawang engponi se kumina an ti chua film la tharlam aring tak mai project silence ti chu kan thlir ho vele thung dona ni korea rama chuan arukin laboratory pakhat ta oma chuda chuan scientist ho chuan uite chu la komin te strang hanai tir ta thrina ni hetian ti na chan chu indona tangkai taka man thei turin an ti wanga ria chu project ming chu project silence ti an phua chuti lai chuan department of security lama chuan secretary jang chuan deputy director cha chu sumtlema zonga pea a campaign na alo pui ve wang chuan lom thu a hril na ni ve o takani in lama chuan cha chuan a fanu kiangmin in pek mol lai chu a thli renga ramdanga a fanu hian lekha hazir sandona ni a fanu chuan anu boral ta lekha bu te chu ha pek tela chutia anu lekha bu kentel atum te mu chuan apa chuan aron hawa ritsak mai hani thu te haron soi chun zoma kiangmin aro chuan chu lekha bu chu copy om chun nani to thu changin ruma tang chuan a chu san ta dai mai taya chuan cha chuan a fanu chu airport a thlain kalkonga chuan petrol te an thun koya petrol man chu kartape ka hantum chuan chulai hmuna lo om jo chuan an kat reader a chiat thule khasa pe ka ngai thu waron sila cha chuan en wangin jo cha bibor a lai chu ha zu puta chuta jo hena chuan to truck driver ni kha petrol station hak tu angin lo omi tumani mo ti na chu chala jo chu atang na sa lai mai cha chuan nakina ador nei tu dik tak ne na poisa chu kap pe mayang tin tu verdat la lang rol chowin atlan san lui veta dai maya airport a chuan unau pani miran le yora te chu halom vea yura chuan a passport a renew thei hila wangin thona chuan chu halo phal saklova ma se yura chuan miran chu pu thatin ka manager inia ti in changa golf tournament na tel turania chuta chuan an tel don lo ni na lang ta ni chutian in hial nak lai chuan sunuk chuan aron pan naya yura chu akazenemo aron titlat pekani chu yura chuan makti takin an lo ena chuta sunuk ki pasal chuan aron ngai ven wat mai sunuk chuan ngai ven na lo du vak lo aniang atlanta phut maya motorin ala su trap zuile ngal midang ho khan lo potlet lo se chu asunge yang biang hak chuan sunok ne na chuan apasalani thu wasil non reng angai trina ta tak chuan yura te una chuan chunu chu miyang thato lo ti an reve ta ni ti chuan an kalna tur lam chu panin leisei tak chu an thlen chuan chuma lo jing na sha leya motor chu film khur taka khalin muang chang in an kalzela ma se motor rong eng khal mi pakhat chuan dim lo bak sak hian a motor chu aron khalta social media ala live pa zuile hala chuta mi pakhat thirbom phur hi film khur lo zet hian aron tlan velea cha chuan chu pa chu a helman shram chutian in tlan pel lai chuan kiamin chuan motor hnunga uite khongai thlak takom ti a hum manani kar dang ve thunga chuan doctor iang le pakal tur chu sipai ho hian lo venga chuta motor engbok chu chak takaron tlanin motor dang awasu thoi fu maya
sutre pa chu talbuin steering a kat ta vaka kalkong chu a block pha ta ni chu chuan sunu kiten u pan chuan na passport chu ati ding ve boka ma se mi dang ho chu an van nei ve lem lo aroi chu ta phok mai ani accident na rap thak tak thengin an ding khom rui to tia chuan truck lian fashan mai chu chak tak chu na ron tlan to sia ani la chu ding man to heklo a koi tapuata ale tabur mai ani chuta len le lama chuan police car lo tlan ve a ma se crane lian takhi ani po chuan ava subur mai petrol station lama chuan jola chuan hau alo tuar na samaya chuti lai tak chuan radio a accident thleng chung chang chu han lo puanga jo chuan chu car accident a chuan cha kha atel ve nge yarin awangin a uite nen chuan a truckin an vakal tanghala chale kiangmin te chu accident a chuan tel ve lo ma se an ma a che chulna chu alo thlir ve renga thir bom phur motor po chu tluang tak chuan a kal zela yang chuan a motor ke pakhat chu ta lau mai a che chual pha ta a chuta cha te motor chu motor ke hian rondeng topin an che chual pha ve ta bokani sipai ho motor pakhat la chu aron accident ve le boka driver chuan a thil phur chu a him lo ava checknal fata kiangmin chuan va pui ve chu thra tia ma se pa chuan motor alo turin a titlat mai apa chuan ava check kual vel ta a yang chu ata na tang chuan sipai ho chuan an lo la chuak to a yang chuan ui kha khong e tina zot sek mai sipai ho chuan a ui da na case chu an va en sak vata ma se halo ruak vek mai box si a driver ruang chi chu halo om to a captain chuan rang takin anau te ho chu thuwa petavat vata cha ve thung chuan yang chu a kar lama alo shrui ve thung a phone chuan mi ko la han tuma ma se signal anei thei silo midang po chuan an phone chu an mang thei talo vek mai ni a fanula chu kara alo om to mi alo box si a fanu chu lo chu dai in thomak tak om na lam chu alo pan chunin ava pan na lama chuan william tak hi hawa muwa chui ming chu i9 nin halo chu chuan alo tau vak mai kiangmin chuan ai tur por chokin tle pe ka tuma ma se chu ti lai tak chuan cha chu ron thlengin a fanu chu haron chan man i9 po chu hatlan seve ta hala sipai ho chuan iang hena chuan a uite chu antlan chu ti shrilin thunun na program chu a onangai thu an shilta ti chuan iang chuan a laptop a software chu hatinung ta ni sipai ho bok chuan helicopter a local mek thu an ron shil boka helicopter a local tur thu chu cha chuan lo shrevea hetiang chum jingkara chuan a thlo theilo arin thu te halo soya department of security a thokani thu a soi nu chuan phone signal bona chan na han zot taboka ma se sipai ho chuan chutianga lo boi ve su tinan cha tamak mai cha chuan alu luna chuin mi biak po na turin radio chu halo ruwa kut kolan bun tir pha ta hial mai ri steering wheel chuan an thlung bet lat maya chuti rai chuan jo chu ro theng vein traffic police in halo vai lau hi haron muthuaya jo chuan sumsiam nan rem chang lo lain police car chu nu chu sakka tumda kara chuan iang chuan program chu alo tinung zo chia witam tak screen a chuan aron lang ta tuar mai re sipai ho chu inven na tur thuamin alo in thuam pui veka ui ho chu aron tlan let ta phuk mai an lu chunga chuan chip thun sak vekan nia ianga program thunun na hani chu thilwang chuan ui ho chu an ko sen em a chak tak tak atlan thein sipai ho chu aron zuan ta sup mai sipai ho po chu lo in veng vein beng dai an tum dalama current ten an sok boka iang chuan i9 chu a cheve mi lo ti mu chuan mak ati hle mai rei fen in hamboi nu chuan sipai ho chu traka chuan an zuang kaya ui ho chuan alo zui lu mai an bei se ni ti chuan trak chunga anom ta tia chuan iang chuan program chu out of tapak maya thona po chu lo thleng vein sipai tam tak chu an lo ue thlanau no maya jodi chuan sipai ho chu lo zuan ngal ngot main chu jo chuan alo dang ve le a cha chuan iang hena chuan thil om zia zot ta ni ma se iang chuan project silence ti kha I boss ne na zot ve mai ro atia iang chuan a kal san ta dai mai ui ho chu thir bom thana chuan an son chuk ta feka chuti lai chuan iang chuan a program te chu alo en chiang le ta jodi chuan alo ba ve ngata jo chuan a uite chu lo zui atuma ma se sipai ho chuan an lo dang bet si kiangmin chu lo tlanin uite chu aron pom nola sipai ho bok chuan ron dan le antuma cha chuan a fanu chu aron chan man shram chuti lai chuan sipai zinga pakhat chuan chuta chip tla chu alo chara
chu chip chu i nai chuan alu mi ya tau chuak ti a hre thiam ta ni thlona chuan ui bom na bom chu a khai kang tran ta a chu bom chunga i nai loading chu mi pakhat chuan alo mu fu thu ta chu vele i nai chuan chu ba chu a zuan ta chat mai avase buya wang chuan ui khai na bom chu atlata dopa ko pilot chuan i nai chu ka a han tuma ma se i nai chu a chetran ema wang chuan a kap man talo thlona chuan leian kaina hrui lian zet mai chu ha suwa leya chuna tata apu ma che chuan i nai chu ha zuang chuang man lau mai thlona chung vir chuan thir chu ha hru drit ta waka ui ho beng chu a kiu na sangang mai chita tang rolin an om na bom chu an su hong ta pop maya la chukin an se theyang ang chu han va se ta ni mi puite chu chi ai hle in thile liam po an pung zela yang po chu ui pakhat chu na lo zuana ma se ari rulak pe nan tin a laptop chu a vom tangota ma se ui chuan ron pan thovin akikora chuan a se a hnuk ta ni ma se cha chuan ron chanin a lo pot ve ngar ngara a him thei ta rama sipai pakhat hian ui kol ho chu a theyang ang chuan a lo soka ma se ui dang chuan a ron zuan ta a thi pha ta hial mai ni cha te om nalama chuan ui pakhat hi halo kal haya a se mayang ti lawin yang min le jole a ui tenen chuan an tlan cheta a miran chu mi puikara chuan a tan bu ewangin yura chuan awa chan thei silo chuta ui pakhat chuan ron zuan atumta yura chu loin veng vein golf tiang chuan alo ve throi mai rang takin a una runen chuan an tlan cheta ni zola chu atrak lampan chuan atlana atraka alona hantum chuan ui kol pakhat chuan alo chang reng maya rang takin lelam hoya hatlan chiat angai le ta vani thla takin yang chuan kar pakhat nung thei chu awa mufu ta hlawa cha te pa fa po chu haran chuang ve ta ngala kalkonga thil lo tlan hok nuai te po chu ron ton tlang hia mi in an tlan ta sela cha chuan zole awi te chu kalsan wang chu poia tilowa ma se fanu chuan a khongai thlat si ti chuan zo te pani lam tur chuan an ding ta deta an hnung lam kongka chu hongin zo te pani chu haron tlan lut ve vat mai ni ti chuan ui kol hoin aron se pan ma chuan an kal thei ta rama ui kol hoin an la se hlum lo ho mi then khat te chu ba sa chuan lonin an lo biru ve boga cha le apol te ve thung chu malampan zelin thlona tang po kha apuak tawak mai boga ma se chu tia puak chu ake them maron tlana satamaya leilai taka chuan ron tlain al ta puat mai chuta petrol phur motor accident ta awang chuan me al chu aron nasale zual ta chu me al wang chuan kar pakhat tala puak zui asiper chu ron thlokin cha te chuan a kar chu aron deng le tangala chuta cha chuan a motor chu thunun zolovin kong sir chu asuta dot mai chrilai chuan jung chuan chulaya accident tok te tan chanpuina pe dan lo ngai tu ave mek boka ma se chum jing ana sat em awang chuan helicopter chu han vatir thei bok silo an huelama tang la in longin ap hapok silowa reporter te ma chuan an thei to pan chu mek ti chu a han soi ve ringot mai ani ti ngai na dang an hre bok silo cha te lam chu lo lang le in cha chuan iang radio chu hala pui nangenin biak po tura zong ruai mai ma se tu ma lo chang thei lova chuta ui kol pakhat chu lo tlanin an kar chu aron zuan ta chui chuan nim thet in mak tak mai in akal san le tadaya yang chuan uela khom thin thu te hin puangin mishingin adu dan dana athunun thei turin atidang lam ti asoya ma se sipai ho chuan athunun na program chu an lo thlak tir dai mai boxi a thlak tir tu te chu US le European ram sang te an ni thu soi boga ui ho chuan terrorist te that thei se an ti wanga chu tianga siam dang lam chu an ning heng he training te pe in thatakin en kolma se an project chu an kal thluang tlat lo ui ho chu an kol tul maya an thunun thei talawani chulai hmuna an omna chan po chu sipai ho chuan ui ho chu khoya emo tha a pai bo an tum wanga ni ti thleng chuan a soita veka cha chuan a try ngat nuwa radio chuan chan na a mu thei ta jang chu a be pop thei ta hlau mai jang chuan thuron ron pein leilai taka chuan vain son le turin na lo tia a chan chu truck al lu tang chuan bo ruak chia chuan a sasia an hi na sat chuan an thi pha a hlau thu ron soya cha chuan jang hna chuan project silence chu chang te chu a hril veka chu project a chuan minister chu a enroll ti a hril bok ama pai thlanan evidence kanei tha tok tin a hril boka ma se jang chuan chu project a chuan kan department po a in nam hloi tholom hatitani
cho ti lai tak chuan ui kol te chu ron lain cha te kar chu haron hul ta tu maya lau thong taka hanom lai chuan motor pakhat chu aron pole ta dur mai me al lai chu al nasale zual hle maya ma se vane thla takin chu thil pok chuan ui kol ho chu a hnot bo ta zoka a nu rei lo te a bas chu aron tlana cha te chuan an nar hupin basa chuan an lon ta anom na le chu chim mai thedin huna ha dina wang chuan bas po chu man mo takin atlan le tanghala an let chiatia thlona po chu ata na thang chuan ron tlain atlang zong chuan a mai na saina puak le ta mel le puak vela wang chuan le pot tu suspender then khat chu acha ta thlia maya le chu ha chim tran ta ne kartam takta chu tuipuya chuan an tla phuk maya le chuan cha te chuan a bas chu a chim nan man lo chia bok an bul hnaya chuan i9 chuan ui kol ho chu halo ko khom mek boka bas chunga chuan midang ma cha chuan ani na te a han soya tran pui tu te han lo lan vat lo chan chu chum zin na sat wang ani thu a soya mi pui chu a thayang tokin a tong thlamuan ve bokani phone an man thelo na chana chuan dot phu chopin thlona le motor rapu chiama wanga cheta anga apua ui kol te po kha army ho ui vul anga soin ui a hri an kaya wanga khati om ang kha na soibok mi te chuan oi harran ti dewa ma se jo chuan cha thu sei churon tui ni in an oi thei ta shramani jola chuan zu malo char peka tu ma mu main alat ruta threm mai chumi nuwa cha hena chuan wakalin a ma petrol a thun naman kha hawadila ma se cha chuan i mui chi mak chuan medal thatak le sumtam tak ka lo tir zokang che halo ti thena reilo te a suat tim ho chu hano thleng ta phuk mai bas lam chu haron pan ngala pon lama ui kol ho kha an lo mem tian lo zo chuan an mu lo thuina lo chang tlat mai cha chuan jang chu wa bele vatin pona mi puyan chu pui chuan ui kol ho khan an lo se mai tur thuwa wasoya ma se jang chuan lau thon turom lo sipai te khan an veng don cholom tin a lo nial tlat mai ti chuan mi pui chu ba sa tang chuan chukin anin zui ta dema chutian kal lai chuan iang chuan ui pakhat chu a muta thut mai a phuna salutuk chu atol nung dora car alarm chu harik pha tare alarm pakhat riwang chuan car dang chu haron riveta zel boxia sipai ho chuan van dikan tum lai tak chuan ui kol chuan aron chuan ta thut mai ui ho chu an fing lutuka car alarm te po chu an lo tirizel chunin sipai ho an se don po chuan an silai an bitum phot sela chu chuan an bula om ve te chu an ka pha ta thina ni miran po chu akea silai mu chuan afua ui chuan se tum lai tak chuan iuri chu lo tlanin ui chu thir phek mangin aron dang man shrama sipai ho la chu an thi phuk boxi sunok la chuan ui chu lo chul vela lo tum boka ui chuan se in le a chuan atluta thor mai ani se tum lai tak chuan silai ri chuan atitlan man shrama cha po chu ui chuan ron zuanin anin sual boi lai chuan jo chu awa muwa ani la chu motor nuya alo biru mak mai chuta awi te chuan alo bau ve khara chu tak chu ui kol chuan alo ngai ven ngal wat mai jo chu theilowin a chuk tawata cha po chu atlan seve ngal bok kiangmin chu ui pakhat nen chuan a bek chu haloin chu na samaya cha chuan wa muin thla mai tur chuan atia ma se anu le kha bu kha haw mawangin kiangmin chuan athla phal silo cha chuan ti lui nain athla tir thei shrama atlan pui tawanga ma se ui chuan aron zui zel boxi am va ne siamin sipai pakhat chuan an ma nei zui tu ui chu halo ka hlum thla sak lau maya chu sipai chu hui dang chuan aron se hlum ngal bok cha le kiangmin chu bas lam pan chuan an tla ta zela burodana chuan an biru ngala ma se radio chu athlau ti a hret chuk thut mai radio chartur chuan cha chu haron chuak leya radio lo tla chu charwatin afanu bek po avalak sakle shramani chumi pa chuan flare gun po alatel boka kiangmin chuan apa lo nga pa chuan a phone a anu video halowena video a chuan alekha bu chu anu chuan lo chiar saka apa hlim mel chu angai le bok yang chuan kongka chu ron hong thutin kiangmin po chu a phu ve jok mai basit lama chuan thu chawin yang chuan i9 chungchang chu a soita i9 chu ui kol ho zinga chuan a thluaka chip anda masak perani thu soin adang zong ho kha chu a klon tevek ani thu soya i9 chuan ui dang te chu a fa te angi naina
en chin na an nei lai te chuan a fa te anga angai te chu an ti hlum ti te muin an ti hlum lai te po a mu vek zel boxia chu wang chuan tuna a thil ti po hi phuba alang na ani ti a soita chuti lain cha chuan dam kho chuk te chu halo wang mu chuka trak chunga an lo biru ve ani jole a wi te le yuri te u nau te pitar nu pa te kha han lo nia jo chuan midang hena thudik kalo soito thuwain puanga sunok la chu a liama wangin thi sen na chuang na sa hle mai boxi cha chuan mai cher chu ha siam chopa flare chu wana akap chhota boga a flare gun ka chu jang chuan CCTV atangin alo mulo azot ngal boka cha chuan basatlan chu tur thu chu soin uikol ho chu sniper alo kap turin acha bokani ma se jang chuan ka chu harem titlat lo achan chu reporter so chuan an lo record pal a hlawani suat team ten leito pa an lo mu don chewalom tin na hril ta zoka cha chuan jang hena chuan uikol chu chang te chu ladam chu ho hian an hreve tho tia a hril chuan jang chuan a be chun zom talova ba san khen chuan kiangmin chuan apa te chu kongka lo hon sak atuma ma se yang chuan hon lo phaltlat lo uikol ho kha han lo lu a lawa pona la chuan an te thuak mai boxi cha te ho chuan an thei to pin mai chernen chuan an lo vai ve boka ma se ui pakhat chuan sunok chu halo se man tlat mai adula se in apasal chuan a mai cher chuan ui chu halo nora ui po chu atol nu ve dor mai ma se ui chuan a ke chuan ron sela in aron pot le tangat ngat sia an mai cher la chu a thidon to bok nen joti ngai da khelo chuan a malama azu char kha a muama meya chuan phuin a phu alta pot maya chu chuan ui kol ho chu a not triau vele theita nei cha chuan flare gun chu phor chukin yang chu atim tawa mai le ma se yang chu kap em lovin leilam chu a kap ta zoka chu flare gun eng chuan an mit chu ti fain yang po chuan kiangmin chu aman be na ta ha chu ta ti chuan kiangmin chuan bas kong khar chu ha hong tange nge ani cha te ho chu rang ta kalo lutin jo chuan yang chu a ma sial e ma wang chuan atlo thungal top mai ma se bas chuan cha bi alo nei hau lo maya jo master ki chu mantrang kai tum ta ni chiti lai chuan jang chuan press lam ne na hanin biang na te chu a chu chata president ani na turpo a hlo pha hial mai ani minister ne na tranga thu dongin ladam kho chuk te chu a chan chu don nge don lo ti nan non zo ta lo nia bas chuan leiro chu a thleng ta a cha chuan suat tim chu biak po tumin a kole ta tlau mai ma se chan na hadong lo an vai chuan chet lak dan tur an hai cham hlea pona la chuan uikol ho chuan an cha reng mai boxi kiangmin chuan idea ron thoin bungro da na chuan camera nen biruila hatita chutian nga lai chuan pitar sunok chuan a tiam chu tuar zolovin aboral san ta ni ui chu basa chuan an lo lut tia khol la mang hian kong khar chu an pot khar ta maka uikol ho chu bas chuan an tang ta vek mai ni ti chuan cha te ho chu an lo chuak ve vata ma se sunoki pasal chuan anu pui ruang chu a kal san phaltlat lo cha chuan local ve turin a thlem na sa hlea ma se thlem lai chuan uikol ho chuan an om na lam lu na tur kong khar chu ron hon tumin aron nor na samai si ti chuan kong khar chu sunoki pasal chuan a vapot bet vata midang ho chu kalwat turatin anor ta zoka ui chuan sunoki pasal kut chu ron se in cha chuan ron chan tumin alo pot ve boka ma se jo chuan cha chu aron nukson ta dai mai ti chuan sunoki pasal chuan kong khar chu a khar chil ta mak maya cha chuan vachal le ran chu tuma ma se jo chuan alo dang zel si anua chuan suat tim te zong chuan an vak pula ma se tu ma mu tu ranom lo yang chuan radio a chan na va biak thin chu jang ani tia hria chuan nui suk chung hian project silence te chu janga bultan na halom ti na hril ta chuta cha chu athina ur le mai jang chu wa chu chal ngalin helai huna tang hian damin kan chu kang awati tangata kan lo chu huna doctor te telin chanchin bumi ten min lo ha bok sela kadu tin na wacha boka jo atrak mang chuan borok chekara tlan chu antuma ma se cha bi kha ba sa ain vu boxi
yang chuan a laptop a zong kuala a laptop mang chuan ui ho chu thir bom lama lo kai pen an tumani cha chu tok tara atang don ta alu ma chuan kiang min chuan rampona lekha azir du lo thu aron sila anu lekha bu chu hapeta yuri po chuan miranin hena chuan a passport kha athito ti a hriat lok sa reng thu a sil taboka hatira a soi mai lo na chan chu tournament kha a khel rem wangani yang chuan transmission chu tinungin cha ori mang chuan ui kol ho chu a chai kol ta yuri po chuan golf ball chu lo voin bas tu ver chu hawa fu tir trina chu tu ver chu a ke ol samnana ti ani ui kol ho chu tu ver ke tang chuan ron zuang chuagin chalam chu ron panta motor chu soi loi loi khopin nan nor ta ni chiti lai chuan jo chu man mo takin atlana chabi chu hawa don ta ma se basa chuan e9 chu halo la om reng mai jo chu hlau thong takin atlan selea atanga thlen le chuan midang ho chuan alo ngak trap mai e9 chuan lo zuin yang chu ha se ta yang chuan thei to pin alo sok vea an om na le chu aron hing ta dur dur tin e9 chu a har chuak thuta atlan se ta dai mai ani le lam chu chimru aroin ui kol ho khom na motor dang te chu tuya an thlata veka e9 chuan a pol te chu vachan na tuma ma se chan man silo ui pakhathi alo line ham tang tranga e9 chuan vachan tumin thei to pachua cha chan tur chuan jo le midang te chu traka chuna ron tlana ma se cha chuan local lo turin na lo cha ve thung an local nai chuan achim nanang ti a hlau wangani chutia motor chunga anga lai chuan cha chuan anupui thita thilzia chu ha chiar pa kyangmin chu huk ne na local nai ti ava mutabok cha chuan kongka chu ron hongin local lo turin alo aw mola e9 chu han kianga chuan om vereng ma se kiangmin chu atina du haulo le chu achim chun zom zel mai sia ui pakhat jok chu tlain e9 chuan om zui tangala cha om nalam chu atol hniam le hreta cha chu haloin hamtang troga chuta kiangmin chu lo lang thutin huk chuan ron bat ta hlau mai achunga chuan atlalut ve ngal boka jole midang te chu traka chuan lonin antlan tawaka cha te om na motor chu an potta chiam mai re leila chu achim na satul tul mai boxi jo chu chaktheang berin atlana midang ho chuan boruak che hip lo turin an mai lo hu boka jo chuan mel tam tak atlan tlangaya ain so dot mai ri leimun khat lai chu halo la chim hek thren zuya jo chuan a khal koita zok mai an han din chuan cha le kiangmin chu an thi to emo han lo ti mana ma se an chuan no motor chu aron lir pheita tenga ti chuan cha le kiangmin chu midang bula chuan an va chuang ve ta cha chuan jon hena chuan medal la don tur thu atiama trak chu tlan zelin leitop na chu han thleng ve tamaya chuta reporter le police te chuan alo hang trap mai ani jang chuan alo welcome thalea ma se cha chuan a hnek pop mai cha chuan poisa vom pa in reporter ho chu thudik a hril tawek boka cha le yang chuan until record te chu finfiana tan a om vekti an puang zui boka cha chuan kiangmin nena chuan rampona lekha hazir khera ngai lo tur thu hril tabok an pani chuan annui ta vura vaukam lama chuan e9 chu loin hleu chuakin afa pakhat ladam chu akai chu ve boka leilam chu thlirin phubalak chak na mit mengin amel taran maya ti chuan movie chu ro top ta nei thlir tu le ngai thadu te a top thlelo thlir zowa in kaloma lo dam mula lo hriselula film dang nen in mule thuai kan tum do nia